Lawrkhawm pakhatna Rawt hram thu Hranghleia Durtlang Rawt thawm hi Mizo upa ten ramhuai an hlauh zinga pakhat a ni awm e. Kum sangkhat zakua 34 ah khan kum sarih mi lek ka nih laiin kan khua Durtlang lal in mual chhuah lamah mual mawng berah Pu Laltluanga te chhungkua an awm a, zan khat chu rawt a lo hram ta nuai nuai mai a, a hramna lai tak pawh an hre thei lo va. Zan leh ah pawh a lo hram leh avangin inneitute chu an riak ngam ta lo va. A zan thumna ah chuan khawtual tlangval ho chu rawt hram finfiah turin an inpunkhawm ta a. Ka pa pawh val upa a ni ve a, rawt hram an finfiah dan heti hian a sawi. Tlangval thahnem tak ko khawmin in chu an hual chhuak vek a, zanlai velah chuan rawt chu a rawn hram ta ngei mai a. A rikna lai ber zawn chhuah tumin in hual a ding tlangval ho chu an phe char char a. A reh deuh hnu chuan inchhung a lut tawk an insiam ta a. A rawn hram leh chiah chuan thlakhawng ri cher cher leh hram chik ri ni awm tak khan a rualin a ri thin a. Chutah leh tlangval ho chuan inchhung a chhuar leh the hlan te, rap chung leh thlang lam chhuar a dumbur chi hrang hrang leh tuithawl leh tui um ruak ung tak tak te chu pawn lamah an khawh chhuak vek a. Khawlaia meipui chhia kan han bun chu le, chuk chu hlir chuk chu hlir mai hi a lo chhuak a, an vak nuai nuai mai a, tam fe chu meipuiah an thi bawk a ni. Chuta tang chuan rawt thawm hriat tur awm tawh lovin inneitute pawh thlamuang takin an awm zui ta a ni. Hmanlaia pi pu ten ser leh sang leh an lo hlauh thin te kha finfiahna a awm loh vanga pawngtawng hlauh ni fovin a lang. Pahnihna, Saphai lian beih thu, Zosiama, Keifang veng lai, Kum 1972 June thla tawp lamah khan Kaizawl ramah ka pu Thangviala leh a fapa Lalthanchhunga te nen leilet kan siam a. Leilet turah chuan dum hnim sang pui pui, mihring chen chen hi a tlim hmur mai a, tui pawh a tam tawh hle a. Chumi dum hnim chu chemin kan sam thlu zel a. A then laiah chuan zawhte kalna ni awm leka kuak rel laiin hmun thenkhatah erawh chuan savawm kalna ni awm tak hian a kaw rul thung a. Leilet bial thlang ber atanga bial thumna kan sam lai chuan ka pu Thangviala chuan ngaihthat lohna eng emaw hi a nei em ni aw ka ti a. Siama, saphai hi hmu ta ila i that ngam angem? tiin min zawt ta thut mai a. Kei chuan, Ngam e a, ka ti a. Bial chu kan sam phei zel a. Kan sam lai chu tuiin a chim phei zui mai a. Chutia kan sam phei zel lai chuan fit sawm bial zet tur hi saphai lian tak mai hian a lo bawh eng duai mai a. Tuiah chuan inkualin a lo muhil ni ngei tur a ni. A taksa tawng khat vel awm hi a lang a, ka pu chuan, Hei le, saphai ngei chu a lo nih hi, tiin amah bei dan tur chu kan rel ta. Saphai chinchang kan hriat tawk loh vang pawh a nia nge, ralpui phiar a phiar ngaiin kan hria a ni. Ka pu Thanchhunga chuan, Tunge chek na ber ang? A, keimahin ka chek na ber ang. Siama, thlama mi hreipui lian leh tuboh lian kha han la rawh, a ti a, ka han la ta a. Ka pu Thanchhunga hi India Independent dawn laia Sap sipai atang tawh niin a hnuah India sipai CMP ah a tang zui ta a. Mizo pa chuan lian ve thelh thawlh tak hi a ni a, ama hova saphai lian tak mai han beih chu a zam awm hran pa lovin ka hria, ka pu chuan saphai saw kan chek bur phawt mai anga, Siama, i hma zawnah khan a rawn tleng phei zuai mai dawn a, tuboh lian khan i lo chhu dawn nia, a ti a. Ka pu Tara, Pu Viala chuan, Kei chu ka chem hi ka duh tawk e, a ti a. Ka pu Thanchhunga'n a han cheh dawn lai chuan kei chuan le, Ka pu, la chek rih teh suh. Ka tubo hi a tawi ka ti lutuk, ka chem ka hmang duh leh zawk, tih pahin ka tubo chu chemin ka thlak vat a. Chutah le, ka pu Thanchhunga chuan saphai chu a han chek ta. Ani tui a awm a nih avangin a chehna chu inchi khat pawh hi a pem awm lo ve. Saphai chu a lo harh ta. Tuiah chuan a rawn invalh kual ta pup pup mai a, A pahnih an ni, a pathum an ni zawk, kan ti a, chutah a rawn tleng chhuak ta zul zul mai a. Ka pu chhunga chuan a lu ah ngei mai chuan a han chek ta a, keiin a nghawngah ka lo sat ve bawk a, tichuan saphai chu a chau ta a. Kan pathum chuan thlamah kan zawn chho ta. Ka pu chhunga'n a laiah pu in, ka pu Viala'n a mei lamah a pu thung a. Kan leilet thlam chu zau tak mai, thlam leika pawh Ronalda phah nuam tak mai a ni a. Thlam leika ah kan han dah chu thi zal der lovin a la tal kual zui reng a. Ka pu chhunga nen rap beta a chunga kan han chuan dun ngial pawhin tal kual a thulh chuang reng reng lo. Min zo dun hle mai. A dam laia a thinrim duh tawka a tal vel chu a hmuhnawm dawn mang e kan ti. He saphai hi a lian viau mai a. Kan teh chinah ka malte ka kilh tawk chiah leh saphai nghawng kha a intiat a, saphai chu chanin a mit kan la a, a sa pawh a thianghlimin a thau chu saidawi um panga lai kan er a ni. Ka pu Thanchhunga hi thil sawi rawtui thiam tak mai a ni a. Saphai sa hi chu khawvela sa tui ber a ni a. A rep a han ei phal mai mai chi aw zawng a ni lo, a ti a. Bel lian tawkah a hringin kan chhum a, kan rep teuh bawk a. Saphai sa hring chhum chu kan han ei ta a. Ka pu bulah chuan tui ti tak chuan ka ei ve thei a ni. A rep chhum bakah a thau er fu thlengin a tui hle mai. A mit pawh a lian tha hle a. Kaw tha lo leh pumna damdawi atan kan sem zo ta a ni. Pathumna, Thlahrang hi a awm tak tak a ni ang. JI Laithangpui, Champhai Kanan. Kum sangkhat zakua sawmkua pariat khan Vaphai khawbul Thasiama seno neihna hnuai Chawngtui khuaah kum 28 mi niin fa pathum neiin kan awm a. Kan khua chu in 40 awr niin Khualsim atanga rawn pem in li vel Pathanga leh nun a la ho an awm bawk a, anni pahnih hi thingzaia eizawng niin kan inchak tur far pawh min zaisak nghe nghe a ni. July thla tlai khat chu Pathanga leh a fapa kum 14 mi ramriak haw tur chu Tiau lui lianin a lo dang a, Pathanga chuan hlevin a che sual palh a, tuiah chuan a tla ta hlauh mai a. Vaukam a lo thlirtu a fapa chuan tihngaihna hre lovin nun a la chu a va pun ta a. An pahnih chuan khuaah zual kovin mi an va pun ta a. Tar chak lo deuh leh nu ho tih loh chu Pathanga tui tla zawngin an liam ta vek mai a ni. Zan dar kuaah chuan ka fa kum 10 mi nen chuan kan han mu ta a, kan muhil dawn chauh tihah chuan thawm danglam tak, thingzai ri ni awm tak, chhuk chho zawnga hrut ri hrawih hrawih ang chiah hian ka hria a, mak ka tiin ka hlau a. Min rap khawp mai a, ka naute pawh chuan thawm chu an lo hre ve ngei a, tichuan mu zui ngam lovin hmeichhe min tap kan kil ta ngawt mai a, Farkung kih thluk ri ang chiah te hi kan hria a, kan ṭi hru vek mai a. Pathanga hian kan inchak a zai nasa a, chuvangin a thlain min rawn kan ni ngeiin ka ngai a ni. Chutih lai tak chuan khawhar lenpuitu thenkhat rawn haw thawm ka hriat chuan pawnah ka va chhuak a. Kan nau Zaia chu khawhar ina ka pa ko turin ka tir a, ka pa chu thian pathumin an rawn zui a. Ka kohchhan thil awm dan kan hrilh chuan an awih lo khawp mai a, ka pa chu a thiante an haw hnu chuan min riahpui turin ka sawm ta ngawt mai a ni. Kan han mu leh chiah chu le, thingzai thawm chu chhak lam, thlang lam leh sir lamah a insawn a. A ri ta chuah chuah mai a. Ka pa chuan lalṭin chhiin in leh a vel chu a fang kual a, engmah a hmu si lo. A ngaite a rawn ri zui lehin kan zankhua chu a ni ta der mai a. Ka pa pawh chuan amah ngeiin a han hriat takah chuan mak a ti ve hle mai a, mahse hlau hmel a pu duh miah lo va ni. A tukah chuan Vaphai tlangval pahnih, Pathanga tui tla zawng tur an rawn thleng a, kan nufa a riah leh chu ka hre em avangin riak turin ka sawm a, an riak ve ta a. Kan han mu chu zan dar kaw velah chuan zan hmasa ang bawk khan a ngai te in a rawn ri leh ta a. Ka pa leng chu zan dar sawm pelh hretah pum nuam lo deuhin a rawn haw a. Tlangval te nen chuan an titi a, a rik dan pangaia a rik hnuah chuan an titi hria ni awm takin Hrut hret, hrut hret ti angin a ri ta thung a, mak kan ti tlang hle a ni. Ka mang ang chuan Pathanga hi a ril a ṭam a ni ang tiin chaw ka va chhiah a. Pathang, rawl rung ei aw, ka ti a, kan han mu leh chu a aia nasa hian zual savin thawm a rawn nei a. Chutah ka pa mang ang chuan thingpui a lum a, no hnih a thli a. Pathang, thing ah lawng lawng na bang lo saw, rung chaw law la, phak dawt ko kuang kuang, a ti a, chuta tang chiah chuan kan thawm hriat chu a reh ta a ni. Zan thumna ah pawh kan inah chuan darkar khat vel thawm a lo ri leh a, Pathanga te inah chuan inleng tel a awmin a then an mu zal a, ani chuan inah haw chho ni awm takin an bang thlang lam chu Mawla hrut ang hian a ri thawt thawt mai a. Mite chuan kawngka a lut a, chawbel hawnga hmanhmawh taka ei hrawih hrawih angin an hria a. A chhuak a, aw thian chunga kawn lama pheiin a reh hlen ta a ni. Kan thil tawn chu a hria apiangin an hlau va. A ri chauh hriatah a tak hmuh tur awm si lo chu mak an ti ve hle a ni. Palina, Thlam chhunga inkhawmpui dangdai, Lalthuami tuikual nawt. Rambuai hnu lawkah Saituala kan awm laiin Upa Chhingdai lova te nen zau khat, Senta vuau ram an tih ah lo kan nei ho va. Umm, Senta vuau a niang chu ka ti mai a, Saitual lamin inhriang chu. Hnuhram thlawh laiin ni khat chu mak tak maiin Pu Chhingdailova thlamah chuan pangang inkhawmpui a thleng ta rup mai a. Thlam chhung bang leh chhuatah te chuan pangang chu khat tlatin an rawn pung khawm a. Lo mawng chhim lam atanga rawn kalin thlam thlanga khiang tuai kung sang takah chuan a ler thlengin an han lawn hmasa te te a. Hei hi mikhual thleng chhinchhiahna ni ve awm tak a ni. A ler atanga an lo chhuk leh hnuah chauh thlam chu an pan a. Chutianga an kal velnaah rah palh tawka thi pawh an awm nawk bawk a ni. Lo neitu Pu Chhinga hi Pathian mi tak mai a ni a. Chutia pangang ber kherin inkhawmpui nan a thlam an luah takah chuan a lo mual lehlamah bag te zarin a thlam chu i he lovin chawlhkar khat lai chu a kian ta tawp mai a ni. Pangang hian thlam pan nan ni hnih lai hun an hmang a, an kawngkan lai chu pangang hlaumi tan chuan tre tuar tuarna tham zet hi a ni. Pangang rawng hi a var lam deuh niin a len zawng chu a tlangpuiin puitling kut zung chal tiat vel hi a ni. Chutianga chawlhkar khat lai an inkhawmpui hnu chuan ṭin zai relin zawi zawiin an inthiar fihlim ve ta a. An insaseng hun chhung pawh kal lam ang thovin ni hnih chhung lai a ni a. An haw lam pawh hi haw ding mai lovin Khianglerah khan an han in-report leh thlap vek a nih chu. Pangang inkhawmpui thlengtu Pu Chhingdailova chuan inkhawmpui zawhah thlam chhung thenfai hau tak zia a hrilh fak a, an ek a tamin a rim a chhe hle a ni, a ti. Nungchate khawngaih mi kum thum zet chu thang pawh kam ngai tawh lo a nih avang hi a ni mahna. Pangang inkhawmpui committee in hetia Pangang inkhawmpui dawng tura a thlan tlat hi le. Tum khat pawh kalkawnga a kal laiin Pen sawn thei lo khawpin sakuh hian a rawn bel a. Chu sakuh chu keite hian a um a lo ni a. A hlauh em che hi kalsan mai teh, a tih chuan keite chuan sakuh chu a kalsan ta mai a ni, a ti. Pangana, Bangla, Quarter Huai, Jesse Lalrova, Tuikual South, Kum 1970 khan hna zawm turin Calcutta atangin Dibrugarh ka pan a, thlawhna tum hmunah sap pa in min lo hmuak a, kalkawnga kan kal lai chuan hna pathum Assam Branch India Tea Association te, Bokel Tea Estate leh District Planters Club zingah ka thawh duh tur min thlan tir a. A thumin rawn angin Club Secretary hna chu ka thlang ta a ni. Ka thawhna hmun tur kan thlen chuan ka chenna tur Bangla en turin kan kal nghal a. Chu Bangla chu kum khat chuang zet luah tawh loh a nih avangin kawngka pui ber tih loh chu a lo tla bal hle tawh a. Chei thata chinai i lo hnawih var a ngai tawh hle mai tih a hriat a. Sapa pawh chuan a zavaia thuam thar a nih loh chuan luah ngawt chi a ni lo tih a hria a. Boat-ah thuam thar phalna dil tura min rawn angin hma ka la ta nghal a. Thla hnih hnuah chuan an peih fel tak vek avangin ka luah ta. Tlangval ka la nih avangin keimah maiin ka awm a. Khua a harin zan a rei duh thin hle a ni. Chhun lamah erawh chuan eirawng bawltu, huan enkawltu leh intifaitu an awm avangin a tih theih mai a, kar khat zet ka awm hnuah awmpui ka neih tak hnuah chuan a ziaawm ta deuh a. He Bangla hi kum nga chuang ka luah hnu, kum 1975 a ka chhuahsan dawnin a chanchin min hrilh ta chauh a. Lo hre hmasa ni ila chuan ka luh a hreh hle ngei ang. He Bangla a ka awm ve hma hian nupa an lo awm thin a, an pa chu sap vuah mai. Anglo, Nepali Chinese a ni e an ti a, a nupui chu Nuria lam hmel tha tak, nungchang zawi tak a ni awm e. Kum thum zet an inneih hnu pawhin fa an la nei thei lo va, fa an awt hle thin a, an nu hian inchhung chet vel a thiamin a taima em em a, chuvangin awmpui pawh an nei lo va ni awm e. Tum khat chu an pa office kal hnu chawhma dar 11 velah hian an inhnung lam ramngaw atang chuan palian zet ruak kung mai kekawr te chauh ha hi rawn chhuakin an inah chuan Kawmchar lam atangin a lo lut a. A nu eng i lo singsa lai vel chu a man thut a, a ka a hup a, khum lamah hruaiin a bawh bet ta tlat mai a. A nuin a hmuh chuan a hlau lutuk chu a thi dang nghal a. Chu pa chuan a duh tawkin a pawng sual ta a. A lo harh chuan au chhuah a han tum a, mahse a ka a hup sak hneh mai bakah Tumah i hrilh tur a ni lo, i pasal pawh i hrilh vaih chuan ka that ang che u, tiin a vau zui ta a ni. Ni hnih hnua chu pa a lo kal leh chuan a tih dan ngai bawkin chu nu chu a mutpui leh a. A mit lian zet mai chu a tung zawngin a awm chhoh ro avangin a hlau em em mai a, an pa lah a hrilh ngam der si lo. A ni telin chaw pawh a ei thei ta mang lo va, a cher tulh tulh ta mai a. Chu ramhuai pa lo kal hun awm velah chuan maimit chhingin khumah a lo inpe ringawt mai thin a ni. A pasal chuan a hmangaih em avangin an nu chu vitamin a leisak a, a duhzawng awm ei tur tui tha tha te siamsak thin mah se, A dawl dangin a cher zel ta tho va. Nikhat chu an kawmchhak lama kal chawkidar duty in inchhunga chu pa lut lai chu a hmu hlauh mai a. Ringhlel deuh mah se a pu chu a hrilh mai lo va. Mahse tum hnih tum thum a hmuh tak hnuah chuan an pu hnenah chuan, Ka pu, ka pi hian nutra nei nge bialpa a nei? Hei, tum thum ngawt i office kal hlanin in inah a lut ka hmu a, Tiin a hrilh ta a. An pa chuan ring lo hle mah se, a nupuiin chutiang nuṭa a nei a hriat loh avangin a ngaih a ṭha thei ta lo va. Tichuan zan khat chu a nupui chu thil awm dan a zawt ta a. Nuṭa i neih ka hre si lo va, bialpa i nei em ni? Tiin a zawt ta tawp mai a. Rei fe an inhnial hnu chuan a nupui chu thah ah emaw, then daih ah emaw a vau ta hial a. Nupa in hmangaih tak an nih avangin a nupui chuan a nih nih ni mai rawh se tiin mittui tla zawih zawih chungin an pa chu thil awm dan a hrilh ta vek a. An pa chu a thinrim em em mai a, a tukah chuan a nupui inchei anga incheiin chempui tai vawn chungin ramhuai lo kal hun awm velah chuan khumah a lo mu a, a nupui chu Almeida hnunga bir turin a ti bawk a, a dan pangaiin chu pa chu a lo kal leh ngei a, khum a lo mu puan sin chu an hlim tan chiah tih chuan sah tumin a chempui chu an lek chhuak ta a. A sah hmain ramhuai thahrui ngah zet mai chuan a banah lo manin a elh tliah sak nghal rawp a. A chum nghek nghek a, a ring a elh tliak nghal bawk a. Rum ngul ngul chungin a nupui biru chu a hmu thei ni ngei tur a ni. Nang kha lo chhuak vat rawh, tumah hrilh lo turin ka ti che a ni lawm ni? Tih pahin a phih chhuak a, a ban elh tliah sakin a ke pawh a elh tliak leh a. A lu a tihchhum hmain hnathawk hovin an thawm an hriat tak avangin an lo tlan khawm ta a, rang takin ngaw lamah a tlan liam ta a ni, an ti. An chanchin chu an nu chuan a thih hma chuan a sawi hman hlauh a, chuvanga hria chu an ni awm e. Chuta tang chuan chu Bangla ah chuan tumah awm ngam lovin mi pawh an lut ngam ta lova, chuta tanga kum hnih hnuah kei chuan chutiang engmah hre lovin ka lo luah ve ta kha a ni a, lo hre hmasa ta ni ila chuan ka luah duh bik kher lo maithei. Mahse Kristian nia Pathian nung kan rinna hian min lo hum hle thin a nih ka ring ta tlat zawk a ni. Parukna, ka tawn hriat lawr khawm, Chalhlira Bethlehem. Pakhatna, engin nge hling? Kum sangkhat zakua sawmnga ah khan ka u nen ramhnuaia theipui kan lo haw lam chu kan hma a kal kan ui chu kawngkawi ul deuh a thlen chuan a ke hnung vei lamah hian a tang a, a kal thei hauh lo mai a. Kal tuma a beih fe pawhin a kal thei tlat lo va. A hlingtu awm hrui lam chi pakhat mah hmuh tur a awm si lo va. Chutah le, rinthuin a ke tang lai hnung deuh chiah chu chempuiin ka zuk sat ngawt a. Ui ke hlingtu chu ka sat chat ta ni awm takin ui chu a kal leh thei ta mai zuk nia. Khang hun laia ramhuai hnathawh an sawi thin ang kha a ni mai awm mange te kan ti hial a ni. Pahnihna, Sakein kan buk a hel. Kum sangkhat zakua 68 ah khan Samlukhaia kan awm laiin February thla tir thaw tan ni tukah mi paruk lek chu lo vat chhunzawm turin Penglet zau Lungsei langah kan riak lut a. Chulaiah chuan Lungsei khua te be ai thang kam an sut lo pakhat chuan va ri haw a lo awk hlauh mai a. Chu chu tlaiah bukah kan puah a. Buk chhuat zau laiah thing ro ui pum tia vel hi mutin meilum ai pah a ti tiin kan hlim dar dar khawp mai a. Kan hlim nui kan han ngawih deuh lai chuan buk thlang lam atang chuan eng emaw hi a rawn ri chho thap thap ta mai a. A lo hnai zel a, a thawri te kan hre thei ta hial a. Lava kan thawk dep dep laiin a ni erawh a thaw huam huam mai si a. Kan reh thap mai a, kan meichhem engah khan a ni chuan min hmu chiang hle ngei ang. Hriamhrei pakhat mah kan nei lo avang chuan ka rilru ah sangho nei chuan sawhthing an ngai thei lo an tih thin chu a lo lang a. Tichuan, sawhthing awm ang ang chu chhu sawpin bang kil lamah chuan ka va theh a, chu chu kan nghak ta thap mai a ni. Zan rei lamah chuan thawm awm zui lovin a reh ve ta a, mut chu kan mu ve nain mut a chhuak mawh kher mai. Sakei hi sumli vel niin kan ngai a, chutiang chu upain a nghal sual rual an lo ti thin reng a. Vari hawrawh rim hria ah lo kal a nih hmel khawp mai. Zinga kan va chhuah chuan kawngka bulah a bawhna a bel tlul mai a. Pathianin min ven avang chauha him kan lo ni ber e. Pathumna. Cooker puak laka himna. Kum 1998 July thla khan Aizawl Bazar-a mi Mim ban ka lei chu pressure cooker litre nga dawngah tawt taka hnawhin ka chhum a, a kiangah thuin rawm bung 12 chu tui takin ka chhiar a. Vaimim hmin hun awm velah chuan cooker chu ka lo ti che palh nge ni, a puak ta thuai mai a. A themper chuan vanneih thlak takin ka taksa dang khawih lovin ka heh a ti hliam a, a thi duh khawp mai lehnghal a. Min rawn bawisawmtute chuan ka thih loh reng an ring lo hial a. Thenawm hnai lo tlankhawm te nena kan han en velin cooker puak chuan choka chung rangva deng tlangin rangva kilhna pathum a thlawn a. Vaimim hnuhma erawh pakhat mah hmuh tur a awm lo thung. Cooker pawh a fai hiau mai. Hmun hlauhawm thih theihna mai tura ka awm lai pawhin ka hriat phak bakin Lalpa venna ka lo dawng nasa a ni. Pasarihna, Eng sa nge ni ang le? Ram thianghlima Pachuau Hliappui. Kum 2010ah khan Hliappui khuaah chhungkaw 15 emaw lek chuan Kan khaw ram nei lovin khaw thenawm Aiduzawl rama Lotang ram an tih mai, kan khua atanga kilometre 10 zet a hla chu lo atan kan nei a. A tlem a tlemin zau hniah kan inthen leh ta nghal a. Zau hla zawk chu chhungkaw sarih in kan nei a, a hnai zawk nena kan inkar hi kilometre thum vel a chhah ngaw dur a ni. Zau hla zawk a lo nei zingah keini chhung lo chu a hnai ber. Tlang dung mual eng nuam, a chhim thal lam par pawh ṭin thum hmun vel, lova la neih ngai loh hmun. Chhuah chhawng niin phalte lui nuam tak a ṭhut nghe nghe a, a ral maiah chuan Singzawl Road a kal bawk a ni. Kan ram bawh chu a hang tha bawk a niang. Pathian zarah buh leh thlai kan thar tha hle mai a. Kum tawpa buh kan seng fel hnu chuan hmarcha tai sen thut mai chu kan seng leh a. Phoro turin leiah kan chap ta a ni. Ka nupui nena hmarcha ro rut tura kan zuk feh ni chuan buara ip hnih kan rut zo dawn tihah chuan kan lo mawnga rua leh maupui hmun chu Meipuiin nasa taka vahchap a kang puak ṭuk ṭuk ang mai hian rapthlak tham hian a kang puak ta ṭuk ṭuk mai a. Thingbuka chuang kaia lo mawng lam kan han thlir thlak lah chuan meikang leh meikhu awm kan hmu miah si lo va. Chutia kan hawi vel ruai ruai lai chuan kan lo ral ramngaw dur atang chuan le sakei bak nei, bak sam leh tuang hmul sei em em, lian mang kheng mai hi lo chhuakin a bula phul zim te ah chuan tlan kualin a lim ta buk buk mai a. Mei al ri hum hum pawh kha a la awm reng a. Kan nupa kan thlir reng lai chuan chu salian rapthlak tak chu Chhak lama ngawpuiah chuan a tlan lut ta a. Hmarcha chu ruh chhunzawm zelin ip ngana kan ruh zawh tep lai chuan meikang ri bawk chu a rawn puak leh ta tuk tuk mai a. Chutih lai chuan ngawpui atang khan a hma a salian rapthlak tak bawk kha a rawn chhuak leh ta chhur chhur mai a. Phulah bawk khan a hma angin a lim kual leh ta zuai zuai mai a ni. Rei vak lo hnuah chuan a hma a mi ang bawk khan a chhak lama ngaw durah chuan a chho ve leh ta a. Chumi hnu chuan kan nupa chuan hmarcha ip khat ve ve phurin in lam kan pan ta a. Kan haw kawng chu kan sarap thlak hmuh tak luh chhohna lam kha a ni si a. Kawng tluanin rit phur bakah hlau ru dep dep chung siin kan kal a ni. He kan thil hmuh hi kan thenawmpa kum zami tar at nei lo chu len chilin ka hrilh a, ama ka ti ve hle a ni. A naupan laiin mi pakhatin chutianga ram kang ni awm taka ri ṭuk ṭuk, kang mei awm miah si lohna a hmuh thu a sawi a hriat thu min hrilh a ni. Kha sa kha eng sa ber nge ni ang le tih hian ka rilru a luah reng mai. Pariatna, Sakei kan hmu hnai hle mai, Si hrang lut a, Ramhlun South. Kum 1977 a ni ta awm e. Lawngtlaia kan awm laiin ni khat chu. Pu Liantlunga nen Bible Society campaign turin tlai dar nga velah Paithar panin kan chhuak a, kan chuanna motor chu ka u te jeep hmanlai chhuak a chung khu pawh nei tawh lo niin ka farnu upa ber fapa Lalmanga'n a khalh a. Lawngtlai leh Paithar inkar hi kilometre 40 vel zet chauh a ni. Paithar chu kan khaw hlui a nih avangin rin aiin kan awm rei a. Zanriah ei khamah inkhawmin banah inpawl hona kan hmang zui a. Chumi zawhah thingpuite kan inleh te te hnuah haw zai kan rel ta a. Paithar atanga hla vak lovah chuan BRTF kawng kham sang tak kilometre chanve dawn hi a awm a. Nalkawn an tih atang chuan chu kham chu paltlang tur a ni. Thui pawh kan kal hma chuan kham hnuaia kawng kamah chuan sakei mit sen de rual mai kan hmu ta thut mai a. A tirah chuan tu emaw meichher hnukhawi ni turah kan ngai a, kan hnaih tak hnuah chuan kawngkam maiah hian keipui lian zet mai hi a lo ding ta vung mai a. Kawng laia a din miau avangin han tlan pelh mai chi a ni lo va. Chutah sakei chuan min rawn hnaihin motor hma lam chu a ke hma lam pahnih chuan a rawn rap leh ta nghal a. Kan hlau lutuk chu kan kun dial a, motor eng pawh ti thim ngam ta lo chuan sakei nen chuan kan inhmachhawn ta ran mai a nih chu. Kan inkar hi fit thum emaw a niang, a thawrim te chu chhe tak a ni. A hmui chu a phu deuh dup dup hian ka hria a, motor chungah a rawn lawn mai ang aw tia ka ngaihtuah lai chuan a ke chu leiah a dah thla leh ta ruai ruai a. Zawiin hma lamah a kal phei ta a, pen thlakna mai tur a awm rih loh avangin a kal phei zel a. Nakin deuhah chuan kawng tum thlengin a rawn leh hawi zawk hnuah zawi muangin kawng thlangah a chhuk thla ta a. Chu veleh keini chu tlan tumin kan inpeih nghal a, mahse vanduai thlak takin kan motor ber chu a nung thei ta tlat lo mai a. Han nam nun te pawh kan rilruk nain kha sakei avang khan kan che sawn ngam tha thum bawk si lo va. Minute hnih thum emaw chu motor ah khan kan thu ngawi thiap mai a ni. Kan motor a nun theih ve leh chak tawkin kan tlan ta char char a. Khua kan thlen a sakei kan hmuh thu kan han sawi chuan Khalai kham hnuaia bawng tla an ngaihtuah thu an sawi ta sap sap a. Mahse, zan a rei tan tawh avangin tih ngaihna tak a awm ta lo va. Chumi tuka bawng ngaihvena kal te chuan bawng tuai pakhat sakei seh ruang chu an va hmu a. Sakei chu chan an rilruk deuh nain upa ten a ram a chhengchhiat em avangin tih loh mai ni se an ti a, bawng ruang chu an zuk hlawm ta thung a ni. Sakei hian hliam a tuar te a nih lem loh chuan mihring chu a zah hle niin a lang. Pasal tha tih lovah chuan sakei hmu hnai pawl tak kan ni awm asin. Awle, zanin atan chuan khati zawng kha ni rih sela, zan lehah kan chhunzawm leh dawn nia.